Kristian Thalai Pawl Zemabuknu Branch YouTube Channel thlirtute chibai vek ule. Kristian Thalai Pawl inleng hun kan lo thleng leh ta a, tun tumah hian kan bialtu Pastor, Pastor K Lalthlengliana'n hun min rawn hmanpui thei dawn a, kan lawm em em a, a hmasa hian ka bu chibai kan buk a che. Chibai le. I engti kumah nge i pian a, i pian leh murna te kha hmasa berin min han hrilh ve la tiraw? Kum sangkhazakua sawmsarih July ni rukah ka piang a, veng hlui hi ka pian leh murna ka seilenna a ni a, veng hluiah hian ka nu leh pa te pawh an piang vek a, veng hlui a piang a seilian a, zirna pawh veng hlui chhuahsan mang lova chutiang a khawsa chu ka ni. A ni leh tunah hian chhungkua engzat nge cheng cheu tih te kha min han hrilh leh thei em? Aw, kan fate hi pathum an ni a, mipa vek kan ni a, ka nupui nen panga kan nih chu. A ni, i fa, i fate zingah i BD zir ve te kha an awm niin kan hria a, khai te kha min han hrilh fiah leh la. Aw, nia, kan fapa upa ber hi BD a zir tan ve a, Allahabad Bible Seminary ah zir tan deuh chauh a ni a, tunah hian first year a bei ve mek a ni. E khai, a ropui hle mai. A ni leh ti hian tunah pastor te i lo ni ta a, engtin nge pastor zir duhna thinlung kha i put a, engtin nge Pathianin a koh dan che te kha hriat a chak awm? Ka naupan lai atangin pastor hi chu ka ngaisang khawp mai a, eh ka zah a, amaherawh chu pastor nih tumna hi chu ka nei ngai lem lo va, amaherawh chu Pathian khawngaihna changin thlarau tih harhna te ka chang ve a, kan tleirawl chhuak kha tichuan thlarau bo veina. te pawh keimah phak tawkah Pathian thlarau hruaina in kan nei ve a. College ah SEU ah te kan lo in hmang a, tin kan principal Upa R Zatlaia hi revival speaker a ni a, ani ho hian rawngbawlin Mizoram hmun hrang hrangah camping leh crusade te neiin kan kal kual thin a. Khatianga kan kal kan kal takah khan Pathian rawng hi ka bawl zel dawn a nih chuan Pathian thua background neih loh hi chu a tih chi lo a nih hi tih kha ka rilru a awm a. Pathian thua background nei turin zirna lam kawng te kha kan zawh ve ta BTH ka zir a, kum thum ka zir a. Tichuan chumi i zir lai kum chu min hrilh thei em? Kum sangkhat zakua sawmkua pakhat atanga 94 April thleng khan ka zir a. Chutia kan zir chhoh pawh chuan a tirah chuan pastor nih tumna ka la nei em em chuang lo va. Amaherawh chu Pathian min kohna hi ah chiang taka han ri dawt dawt chu ni lem lo nain min kaihhruai dan leh ka nuna ka thil tawn te atang khan a chiang ve telh telhin ka hria a. Tichuan kan kal chhoh tak zelah chuan ah Pathian min kohna hre turin Pro Pastor hi kan dil phawt mai nge tiin kan dil ve a tikhan ka tling chho ve tak kha a ni a. Chu chu tlangpui thua ka rilru put hmang deuh chu ni ber mai. A nih chuan ih engtinge Pastor kha engti kumah nge i tlin tih te kha min han hrilh leh thei em? An nem ngheh kum Pro Pastor ah chuan Sangzgua sawmkua pali Synod inkhawmpui khan Pro Pastor atan min la a, 95 atangin ka thawk tan a, 95 atanga Sangzgua 97 thleng East Lungdar Pastor bialah Pro Pastor in ka han thawk a. Tichuan 97 ah Dawrpui Synod inkhawmpuiah khan min nem nghet a. Tichuan Kanghmun Pastor bial vawng turin min ruat a. Kum sarih term hun lai kha a ni a, chung lai chu Kanghmunah kum ruk ka awm hman tiin zir leh turin kohna ka dawng a, Synod lam atangin tiang chuan BD kan zir tha leh a, kum hnih ka zir a, ka zir zova Tlungvel bialah awm turin min ruat a, kum nga term a lo ni tawh a. Tlungvelah kum nga ka awm a, tichuan Lengpui Pastor bialah kum nga ka awm leh a. Lengpui bial atangin Sialsukah min sawn leh a. Sialsukah kum nga ka hmang tling hman lova kum li ka hmang tluan a Synod-in helai Zemabawk North biala awm tur hian min han ti leh a. Helaiah ka lo lut ta a ni. A lo awm hle mai. A ni leh khang in zir hun lai te khan nangmah ah harsatna te i tawk em entir nan taksa chak lohna te emaw chhungkua ah te emaw harsatna te i tawk thin em? A chutiang taka harsatna lian tham tawh chu kei chuan ka nei lem lo va. Ka chhungte lamin min support tha a, min phurpui em em a. Tin keimah hriselna lam thu ah pawh ka zir hun lai kha chuan hrisel lohna em em ka nei lem lo va, keimah tawkah ka hrisel a, ka tluang khawp mai. A lawmawm hle mai. A nih leh tihian bial vawng te nin awm ta a, ih chunga in rawngbawlna tawhah te chuan harsa han tih chang te emaw han eng nge ka hnual ruih mai han tih chang te kha i nei ve thin em in rawng lo bawl tawhna ah? Nia, rawngbawlna hi pawn lam atanga kan lo thlir thin dan ang hi chu ni lo tam tak a awm ve thin a. Ih kohhran hi kan chhang chhia a, rawngbawltute pawh mi famkim kan lo ni lo tlang a, chungah chuan kan beisei loh zawk thil kan han tawn chang hi chu a awm lo thei lo va, kan rilru pawhin a tinzawn hauh loh te pawh a chang chuan kan han tawng ve zak zak chang a awm a, amaherawhchu. Chung chu rawngbawltu hian kan mamawhna chen pawh awm tlat a ni. Ni e, min ti chak tu kha a ni leh thei a Hma lam pan zel tur hian khang kawng kan zawh kha lo tul ve fo va. Chuvang chuan Pathian hriatpui lovin kan chungah engmah thleng lo va, Pathianin a remti a ni tih hi tun hnuah hi chuan ka ngaihtuah dan a ni ta deuh a. A ni leh tichuan Pathian rawngbâwl turin i inpe ta a, i inpek khan enge nangmahah Channa emaw te kha a tam em? Pathian thu ka zir tak avangin chumi chu ka zir thei ta lo a tih ang te kha i nei em? Nia, ka naupan lai atanga nih tum te kha ka lo nei ve ran ran a. E, naupang te B pawl ka nih lai atang khian a ni. Keini hun lai chuan B pawl, A pawl kha la awm a. B pawl ka nih lai atang hian kan kawmthlangah Mizo zingah chuan architect hmasa Happy Boy Chhingpui unaupa hi a awm a, ka ngaisang em em mai a, a ni ang nih kha ka tum nasa khawp mai a, sikula min zawh te eng thil tihna pawh min zawh hian chu chu nih ka tum ka ti thin a, amaherawh chu Pathian hian Aman kawng min lo buatsaih sak zawk ka lo ni a ti hian ka tum loh khanah ka chhuak tan deuh ber mai a, mahse a inchhir awm loh hle zawk te pawh a lo niin ka hria a, chu chu channa han tih tur chu ni kher lo vang a, amaherawh chu keima rilrua ka lo tum ve dan erawh chu khatiang khan Pathianin min kaihhruai sak niin ka hria a. A ni leh, Sialsuk atanga helai hmun rawn kal rawn thleng kha i ni ta a. Kum nga term-ah khan kum li chauh kha i chelh ta. Engatinge kha kha i chelh tluan loh chhan kha hriat a chak awm a sawi hrehawm te ni loh chuan? A chhan tak hi kei pawn ka hre thuk vak lo va. Sialsuk bial chhunga kan mite khan kan senior ES hi an lo zawt a, kei pawh kha min bar a khaih khawp mai a, Synod floor ah awmna hmun tur an rawn sem a, hmu ve chauh kha ka nia, ka hre lawk bik lo a, kum li nia kum khat la awm turah ka inngai a, bial kan vawn chuan kan awm kum tawpna tih tur leh a tir lam deuh ah te lai hawl ah te ruahmanna kha keimahni tawkah kan nei ve thin a, khang inhmakhua. Ka lo inruahman lawkna chi hrang hrang te pawh kha ih ka chhuak dawn tih ka hriat loh avangin ah tih loh kha a awm ve nual a, min bar a khaih khawp a, lehkha an han sem khan ka phu deuh zawk tak tak a ni. Ka bial tena an han zawh chuan ani ani chuan a ni hi pastor senior tak a ni tawh a ih. Thingtlangah a awm kual nasa tawh a, nakumah hian a insawn hun a ni dawn a, hemi hunah hian che tur an lo tlem bawk si a, ih chuvang chuan tuna Aizawl khawpui chhunga hmun ruak a lo awm tak nualah chuan a ni chauh lo pawh midang hi ih a thei ang ang chu kan la lut dawn an tih ni awm tak a ni a, chutiang chuan kei chauh lo pawh. Pastor engemaw zat kha thingtlang atangin khawpuiah han lak luh kha an nei a, chu chu a chhan mi ka atanga ka dawn leh chhawn a ni. A lo awm hle mai. Amaherawhchu ti hian Zemabawk North lamin ih enge kan lo van neih pui a ti mai ang tiraw. Tichuan thusawi thiam tak i ni tih kha kan hria a, hmun hrang hrangah te pawh thusawi te in an sawm kual thin ngei che ang a, Kohhran chhungbil bakah pawn enge Kohhran pawna han chhuahna te kha i nei thin em? A ka bial chhung bakah hi chuan ka chhuak ngai vak lo va, bialtu pastor kan nih chuan kan bial kha kan rawngbawlna hmun tura synod in min ruatna Pathian pawn min kohna niin ka hria a. Nia, a bial pawnah te chuan kei ve teh ngial hi min han sawm te chuan awm ve a, mahse khawiah mah ka la chhuak ngai lem lo. Bial vawng kan nih tlat avangin chu chuan min phuarah ka ngai a kei chuan bial danga KTP conference emaw bial KTP conference emaw Kohhran hmeichhe khawmpui emaw khan sawmna chu ka dawng ve tawh a mahse chu chu ka la hnar rih a ni tun thleng chuan. Aw a ni le ih tunah khian pastor quarter hi rawn luah hmasa ber dawttu in ni ta a enge i hmuh dan a Tha i ni hria em tih te a nuam em tih te kha han sawi leh la. Nia helai kan lo awm dawn tih kan hriat khan pastor te chu kan ni vek mai a, i a awm lai te hnen atangin pastor quarter nih phung tlangpui te kan han zawt a, tunlai chuan phone media a lo tha tawh a, a thlalak te pawh kan han inthawn a tikhan a chhunga bungrua leh eng eng emaw te pawh kan han inhrilh thin a. Ahh kan pastor kal chhuak ta hnen atang khan eh kei pawn kan zawt ve a pastor quarter thlalak min han thawn khan kan phu zawk a ni eh pastor quarter pawh kha ang meuh lo khan kan hria a ahh pastor quarter sak zawh hlim eh kum khat emaw vel chauh la luah a nih thu te kha kan han hria a. A mawi kan ti a kan inleng lo lut apiang mai kha kan entir hei kan quarter thar tur kan tia kan quarter luah lai mek kha ih kum 20 chuang a lo ni ve tawh bawk nen a lo rawih ve lam tawh a sak that thi dil tur a ni kan tih kan tih kha a lo ni ve bawk nen a inthlau ta ang reng khawp mai a. Kan thlek kan thlek mai a, kan hmu piang mai hi kan awmna thar tur quarter kha kan saw deuh reng mai bawk a, phur takin quarter hi kan rawn luh a, kohhran ho ten an lo bei nasa a ni tih kha a chiang reng mai a, Synod Grant chu inang vek a, bial hrang hrangah kan dawn dan. Amaherawhchu bial chhung kohhran tena ṭan an lo lak dan a zirin Pastor quarter hi a changtlungin a phui sui a, chutiang chu a ni ṭhin a. Pastor quarter zawng zawngah hian a changkang ber te zinga mi ni ti la kan sawi sual lo khawp ang. A lawmawm hle mai. A ni leh tikhian thingtlangah te in awm kual ta a, enge khawpuia in luh dawn khan hreh emaw chu khawpuia han awm chu ka peih chiah lo tih emaw hei han hreh ruk riau na kha a awm em a chhan chu khawpui leh thingtlang nun te kha a lo in ang lo ve em em thin a ni khaw thingtlang nun chu lo awlsam zawk ta a chungah chuan eng nge han huphurh deuh te a awm ve em? Ahh nia kei hi mi aia bik nihna nei hran lem lo hi ka ni a pastor naran ve tak ka ni a. Khawpuia Kohhran upa leh Kohhran rawngbawltu mithiam pui pui te kara han khawsak vel kha ka inngaihtuah hi chuan thingtlanga Aizawl hlat lutuk si lova awm a pension thlenga awm pawh hi ka hreh lo ve ka ti thin a. Amaherawhchu kan fate an lo lei kang a, zirna vang ten khawpuiah ten awm a ngai a. Fate vang pawh hian khawpuia han han luh ve tawh duhna kha chu awm ve bawk si a. Rawngbawlna kawngah erawh chuan nia ka insit khawp a. Amaherawh chu Pathianin a hun tawh a min la lut ah ka ngai ve mai a. Ka rinchhan ber kha a ni a, ka rinchhan ber hian hetiang hi a ruahman a nih loh chuan engvang maiin ka chungah thleng dawn lo tih kha ka chiang ve si a chuvang chuan huphurh tak chungin kan rawn lut ve rawih mai a ni. A nih leh maw tian kohhrana Thu i sawi dawn emaw hun i chan dawn a inbuatsaih dan kha kan zawl daih teh ang che. Umm. Bul deuh hlekin han sawi ila. Ka naupan lai tangin mi zak zum, mi tawng tlem, ah mi pawh be hmasa ngai mang lo. Chhungkua pawha tawng ve ngai mang lo, ngawi reng mai chi hi ka nia. Thil sawi hi ka thiam lo va, tawngkam Ka thiam lo em em a, ah chutiang mi chu ka ni a. Rawngbawltu ka zui khan counselling class te kan lak ve ngai a, ah a chang chuan ka sawi tur hre lo lutuk te hi eh counselling class a awm te hian Min khawngaih a min tawngtai pui tawp thin a ni. Mahse rawngbâwl tu kha kan zui a, kan hotu ten pawl la ve tur khan min tih miau kha chuan kan ti ve thin si a. Counselling class kan neih zawh a report kan pek te hian ka report hun a thlen hi chuan an nuih hi zan thei khawp mai ka sawi thiam lo thei lutuk a, chutiang mi chu ka nia. Tichuan rawngbâwl tura inbuatsaihin BTH kan zir ta. Kan zir lai atang khan kohhran ah thusawia kan chhuah a ngai thin a, practical work kan nei thin a. Kan hun lo thleng ve dawn si a, engtin nge ka tiang tih hi ka ngaihtuah nasa thin a. Chuvang chuan ka sermon tur reng reng hi a sentence a word zawng zawng nen lam hian ka ziak chhuak vek a chu chu ka by heart a nuam ti taka ih tui taka ka sawi theih hma chuan sermon hi mi hma ka sawi ngai lo hrim hrim a ka sawi hmasak ho kha ah. Pro Pastor ka nih chhung zawng pawh khan ka sermon hi vawi hnih vawi thum ih sermon anga sawi chhuak chhin phawt lo chuan ka sawi ngai meuh lo a ni. Darthlalang hmaah te sawi thin a. Aw darthlalang hmaah te ramhnuaiah te hian ka bei nasa khawp mai a. Pathian tu kan zir lai chuan chapel kan nei a, kan chapel kha chhunah te chuan ih a ruak a, chuvang chuan chapel ah te ka sawi thin a. Kan inhnuai ah hian a ruak a min an luah loh lai khan dawhkan hi pulpit angin ka rem a ah thutthleng hniam te te hi leh chair te kha mipui angah ka ngai a ah kan sawi thin a chutiang chuan ka tawngtai nasa em em bawk a ka phak tawk ah ih min tawngkam ka thiam lo lutuk kei chu thusawi ka talent lo an tih chuan a talent lo ber zing ami ka nih ka ring a. Mahse, thil reng reng hi nasa taka tih chuan Pathian tanpuina nen chuan a lo tih thei a ni tih hi tunah hi chuan ka thusawi hi min min nuih tawh ngai bik lovin ka hria a. Ka bei nasa khawp mai a, Pastor ka nih hnu te pawn ka thusawi tur hi a theih chen chen chu ka ziak a, tun thleng pawh hian ziah tam tak ka la nei a. Khatiang khan Keimah phak tawkah chuan mi aia ka personality te hniama ka tawngkam thiam lohna avang te khan eh ka tih nasat loh chuan engmah ka ni dawn lo. He kawng hi zawh turin ih ka inruahman ve tawh si a, chuvang chuan ka theih tawp ka chhuah ngai ni ka ti tawp mai a. Ah ramhnuaia ka thusawi te hian a chang chuan. Pathian thlarau thianghlim tanpuina te pawh a ni ang a, tui taka kan sawi te hian ah nungcha dang te pawh hian an ngaithla te hian ka hre ve thin a, an lo amen emawni tih tur te hian ih tui nuam ti taka khatianga kan sawi chang te kha a awm thin a, chutiang chuan ah. Mi tih ang bak bak phei chu ka ti chuang bik lo maithei a, mahse keima tawkah chuan ka inseh nasa khawp mai a, ka in theih tawp ka chhuah a ni. Hetiang bak chuan tih ngaihna awm tawh lovang tih tur hi keima lamah chuan ka theih tawp khan ka tan ka la ve tak tak a, chumi avang chuan han sawi peng leh lawk ila kan tum khat chu kan eng nge ni El Bethel lai khan ka lut ve a. Pathian thlarau thianghlim pawl tharna te kha ka chang ve a, ka rilruah hian kan chhuah hnu lawkah khan Kohhranin follow up programme deuh kha a siam a, eh a duh apiang tan khatiang sawi theihna hun kha a hawng a, tah chuan ah min turtu hi awm ve tlat thian ka hria kan ding ve chawm mai a lectern ah khan thu awm ze nei hi ka sawi chhuak miah lo a ni chumi tum chuan eh khatiang kha ka ni a mi hma ka din phei chuan mi hma din chu sawi loh ka farnu te hi inkhawmpuiah te registration sawi thin an ni a ah registration an sawi dawn hi chuan inkhawmpui ve loh mai hi ka duh thin a kan hming an lam rik rik ngawt pawh a ih biakin ah maw khang naupang sunday school inkhawm na maw pawh hawi chhuak ngam ngai lo thin kha chutiang chu ka ni ve a chuvang chuan he kawng zawh tur hian a sual a ka sual tak meuh loh chuan kei chuan ka zawh thei lovang tih hi ka ngaihdan a ni a. Tih tak zet a kan tih chuan Pathian pawn chu chu tanpui min chak a, hetiang dinhmunah hian ka ding ve ta te pawh lo niin mai thei e. Chu chu a tlangpui a hemi thusawi rawngbawlna lamah chuan keimah tawka tan ka lak ve thin dan a ni. A lawmawm hle mai. I bei nasa a, tin Pathian pawhin theih tawp chhuah kha chu mal min sawm chak em em a tiraw. An chak loh lai kha kan chak lai ber kha a lo ni zel mai si a. A nih leh kan tih daih teh ang KGP ah te khan i inhmang ve hman em tih ila hei i Pathian thu zir khan i kal hma si a KGP ah khan engtiang rei nge i inhman ve hman tih kha min hrilh leh thei em? Kum hnih thum vel bak ka inhmang hman meuh lo va, KGP ah hian rei tak ka inhmang lo va, KGP a ka inhman ve laia Ih ka luhchilh ber chu Evangelism Cell kan tih tak ang hi a ni deuh ber a, chung lai chuan kan veng kan branch ah chuan Gospel Front an ti thin a, ih kan thalai hruaitute uapna hnuaiah rawng kan bawl a, ah keima phak tawkah thlarau bo ih veina te mahnia sual nih inhriatna nei. A zu in mi te, drug ngawl vei te leh ih mipat hmeichhiatna kawnga hum sual dai kan tih te, heng mi te nun eng nge ni lainatna hi Pathian Thlarau Thianghlim zarah ih ka nei ve thin a. Chung chu ka rilru luah tamtu an ni a, chuvang chuan khati zawng khan ke kan pen nasa khawp mai a, ih a changin mi inah kan va kal a hun kan va hmang a. A changin eh biakin atang ten mic hmangin thu kan sawi a, a chang khawlaiah thu te kan sawi a, ih a chang chuan min a tul min kohna hmun apiangah te kan kal a. Tum hnih khat phei chu Evangelism eh cell ina khami kan programme ah khan zirtawp zan apiang hi eh kan kal chhuah hun thin a ni a. Khatiang kan veng chhunga ruihhlo ngai ho te kha kan vai khawm a, tum an lo kal duh lovang keini Pathian thu hrilh tura tih te chu kan rilruah chuan a awm na. Tawngtaiin a hma thla khat vel atang khan Pathian kan au va, Pathian kan dil a, Pathianin kan tawngtaina min chhan sak a ni maithei a. Kan rin phak bak a tam sawm nga chuang zet mai kha an lo kal khawm ta mai a. Aaa khatiang khan KTP a ka tel ve lai hian evangelism rawngbawlnaah hian ih ka tui khawp mai a. Tin zaipawl rawngbawlna lamah hian eh conductor te puitu ah hian min ṭan min tel tir ve khawimaw lai part lo zir tir rawh han tih velah te hian ih thiamna nei miah si lo kha min. tel tir ve chang te kha a awm thin a. Chu chu KTP bik ah hi chuan ka inhmanna a ni deuh mai a, rei tak ka inhman lo avangin han sawi tur tam tak pawh ka nei lem lo. Ani chumi i inhman chhung tawi te chuan i Pathian thu zirna kawng ah te khan a pui nasa che em entir nan i hostel ah te in lo awm ta a, enge manners te thlengin KGP a inhmanna khan a vawng che em hria em? Aw chu chuan min kaihruai nasa khawp mai a. Ih ka zah zum na kawng ah pawh hian inrin tawk na min siam sak tu te pawh nih na lai kha awm ve a eh chu zaipawl ah te pawh a hruaitu ah te ih a zaipawl hruaitu ber chu ni lo mai la a second man vel ah te min han tan tir a tin ih K_T_P worship service ah te fellowship ah te khuang te min han put tir a music te ah min han khawih tir ve a. Khang khan mahni tawkah confident kha min neih tir ve khawp mai a. Khang lai khan ka sawi angin ih personal evangelism lampang hian ka rilru hi a kaihruai nasa a. Ah khawlaiah te KTP programme piah lamah pawh khan kan chhuak nasa a. Ka thianpa nen hian. Ahh cinema hall khang lai khan A_R cinema hall hi a lo awm a A_R cinema hall ah kawt velah te hian ahh mi awm tha duh lo mi nun buai leh eng emaw khang kha tanpui tur an awm em tiin kan dap thin a Pathian pawn rawngbawl na tur han zawn hi chuan Pathian hian a kawng hi lo hawng chak khawp mai a eh khangah te pawh khan nia K_S te a chang chuan zungawl vei te a chang chuan zu zuar te pawh eh Pathianin kan hma rawn dah a ah K_S te pawh hi kan kawm ve nual a mahse K_S hmelhriat nih hi a nuam vak lo a ah ka piang thar an tia biakinah kan han kalpui kan tawngtai a mahse K_S thenkhat chuan ka pu ka piang thar ngei a mahse ka piang thar zui zel thei ang em tih hi. Ka inngaihtuah a ni, hawna tur ka nei tawh lo te an ti a, then chu an chhungten an lo tui thlar hmak tawh te an nia. Helai Zemabawk daia Jericho kual buk awm lai te kha a nia, khangah te khan a thenkhat chu kan han nawr lut nawk nawk te pawh a awm a, tiang chuan min an hmelhriat a, an nun pangngaiah bawk khan then chu an lo kir leh a, bazar ah han inhmuh ni khuain. Pawisa min dil ngam tawk velin min nel a, KS in khawlaia pawisa an dil nih kha chu a lo nuam lo khawp mai a. Chutiang vel te chu i KTP a kan inhman lai khan kan han ti ve nawk nawk a. Tichuan kan hun te kan lo ti tawp dawn hnai tawh ang a, enge kan hun tawp khar nan i Tunah hian hripui avangin hun rei tak te kan inkhawm lo ta a, Kohhran mipui te leh Kristian thalai pawl te pawh ti ila enge han fuih tharna emaw thuchah duh te i nei em? Nangmah ina i vei zawng sawi duh te. Aw nia, hripui avangin hei kan inkhawm lo rei ta khawp mai a, Mizo Kristian te hi ah Khawvela Kristian dangte pawn ni ve tho mai thei a, a bikin Mizo Kristian te hi a huhova eh Pathian rawngbawla, a huhova Pathian chawimawi a, a huhova intisawt tawn thin kan ni lehzual a. Eh kan nun hi midangte nena inzawm duar mai hi a ni a. Ram changkang zawkah te chuan an hna leh an nun phung avang te pawhin keini ang tak hian ih an nun hi a inzawm nasa lo deuh a, khuho nun te hian nei tam lo deuh a, Mizo Kristian te chu kan inkhawm zinga kan inhmukhawm tam a, chu chuan kan nun hi ih eng nge ni kan intisawt tawn khatiang khatianga Kristian nun leh rawngbawlna lo kalpui thin hnam kan ni a, hetia hripui. avanga kan han inkhawm thei ta lo hian lehlamah chuan zir tur kan nei a ni tih chu chiang reng a mite pawn an sawi thin a ah he laia kan programme leh a huho va kan va kristianna kha kan mimal nunah hian a takin. Kan hman hun a lo ni ta e te an ti a, a dik reng mai chu chu. Ih amarawh chu chutiang a nih rual chuan kha leh chin kan nun a lo bet tlat tawh. Ih Kristian nun intisawt tawn nuna kha hetiang tih theih loh takah hian ih kan nun pawh a nguina chen a awm ang a, a rawngbawltu ngei ngei pawh ah inthlah dah nuam tih laklawhna te pawh kan kal chho mai thei e. Eng pawh chu lo ni sela ih kan thu miau lova hetiang hian hunin leh hriin ih kan duh loh angin min hruai chho ta a. Hetiang karah hian kohhran ho te thalai te pawh keimahni tawka kan inseh ruah kan tan mar sauh sauh a pawimawh khawp mai a. Private devotion te tin chhungkua Pathian pawlna te pawh chhungkaw tam tak chuan kan hlawkpui mek tawh a ni. He hripui lo thleng hi chhung inkhawm ngai lem lo te pawhin chhung inkhawm nan an hmang nasa a. Bible thenkhat chuan Bible chhiar tam nan te pawh an hmang a, a tha zawnga hmang kha tam tak an awm a, thenkhat chuan inthlah dah nan kan hmang a. Hetiang karah hian insangmar sauh sauh turin Kohhran hote Kristian thalai pawl te pawh ka ngen a. Tin, hei media hmasawnna hian thalai te phei chu min kaihruai nasa em em a, social media te pawh kan hmang tangkai thiam tial tial a kan khawih nasa a. Hemi ah hian a bik takin K_T_P te pawn Bial K_T_P committee na lamah te chuan ka sawi tawh a mi nun tla hniam ang nge ni chak loh lam pan te inthlah dah te chawk harh tur hian media hi hmang tangkai ang u thalai te hian engemaw ti takin ah media hmang hian an hmai chhanah te tin an huhova ko khawm ten rawng kan bawl thei si lo va heng media hmang hian rawngbawlna hi engemaw kawng talin ih kan ti thei ang chuvang chuan heti zawng hian ngaihtuahna i hmang ang u te ka ti a eh kan thalai hruaitu rual te hnenah chutiang chuan thalai a K_T_P committee leh a thalai rawngbawltu rual te pawh hian khati zawnga he kan hun tawng hi Rawngbawlna kawng zawnga ngaihtuahna hmanga Pathian au chunga ke kan pen kha tul hlein ka hria a. Tin chu bakah chuan ka rilrua lian em em chu nichina a keima rilrua lang lian ve zawng a ni ka tih ang deuh khan personal evangelism hi ka rilrua englai pawhin a lian a. Hetia inkhawm theih loh a lo nih tak ah chuan aah midangte a na zawng chu a harsa mai thei a, amaherawh chu kan pawl theih hnai zual ami te aah kan contact thei apiang te hnena ih rawngbawlna kan kalpui hi a pawimawh hle in ka hria a, hei hi hei kohhran te pawhin hma kan sawn a kawng hrang hrangin. Ih sum leh paiah te kan thang a ah property assets lamah te pawh ih hma lam kan pan zel a a lawmawm em em a chutih rual chuan ih midang te nena inlei chinna thlarau lama inlei chinna midang te nun ngaihthlak peihna te midang te nun ah va hriatpui peihna te hi kan nei ta lo tial tial em aw tih hi. Rilru a awm fo thin a ni. Chuvang chuan hetia rawngbawla a huhova kan chetna piah lamah hian midang te nun a bik takin dinhmun chhe zawka ding te thlarau lamah maw tisa thilah pawh ni tho mai thei e. Chutianga ding te nun luh chhuak zawnga rawng kan bawl hi a tul tial tial a ni. Tunah phei chuan. Han inkhawm, kan inkhawm theih lai pawn an tho va, biakina kan program leh ktp program a kan koh kal theih loh mi hi ih kan nei tam tial tial emawni tih tur a ni a. Chuvang chuan khami piah lamah khan helam chu kal reng tho siin ah hma lam pan zel tho si khan he ti lama mi te tan hian rawngbawlna hi ih. Tun ai nasa zawka kan kalpui nat tial tial hi a tul a ni. Budget te pawh a tul a nih chuan chumi atan chuan ih sen in huam ila. Ramthar rawngbawlna atan pawh kum tin Synod ih huap pawhin vaibel che tam tak kan kal tir a ni. Thlarau bu pakhat kan man nan hian Synod puma kan rawngbawlna hi kan thlir chuan ih a to hle a ni. Chuvang chuan mi nun mi pakhat tlu kaihthawh nan pawh hian ah kan insenso deuh a ngai nih pawhin chu chu kan rilru hian a ngaihtuah a, a vei a, a buaipui a tul. Tin, midang nun veina hrim hrim hian Kristian nun hi a ti nghet a, a ti hmasawn hrim hrim bawk a. Midang nun veina tel lo hian Kristian nun hi eng nge ni a than a ti thu tlat thin. Chuvang chuan aw aw mahni mahni tan hrim hrim pawh a lo tha a. Tin, chu chu kan dam chhan ringtute kan dam chhan pawh a lo ni bawk a. Chuvang chuan khati zawnga rawngbawlna kha ah kan inkhawm theih hunah pawh hei hi chu ih nasa zawka kan kalpui deuh deuh hi a tul a ni tih kha ka rilru a lian khawp mai a. Ih a tawp berah chuan kan sawi tlak ang khan Kohhran mipuite kan inkhawm thei lo rei tawh a, ah amaherawh chu Pathianin heng zawng zawng hi kan la tawn ah kan la experience hi a phal a ni. Chuvang chuan ih Pathian auh hi bansan lo ila, Pathian hnenah tlu lut tam ila, kan nun hian hma lam pan zel thei turin kan Kristian nun pawh hi in en let sauh sauh zel ang u tih kha kan sawi leh duh hram a ni. Awle, a lawmawm hle mai. Hei hun tha tak te min pe a, kan lawm em em a. Hriselna tha te neiin Pathian leh Kohhran tan rawngbawltu tangkai tak i nih zel theih nan duhsakna kan hlan a che. Lawm e. Awle. Awle, khati zawng kha Pastor K Lalthlengliana nena hun kan hman theih te chu a ni a, kan programme min hlut sak a, min lo thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi e.